Junior Department Zirlai somni pakhat na RAMHUAI pai NAUPANG TIHDAM Voina kan zirtur chu RAMHUAI pai NAUPANG pakhat chanchin ani a he NAUPANG hi zuda NAUPANG ani a he NAUPANG khongai thlak tak mai hi mizavin phungzol kan ti ang deuh hian a oma RAMHUAI na ti buai to chuan achil phuan atla a atong theilawa a ha ti achial vak vaka ading te hini khoshelovin atlutop top china achang chuan meya te tuya te atluluta achung ten chanchuak vatlo pheise chuan thimai turani a achung te hi anmang ang chin hle ani he NAUPANG hi tlanga iswa atong trai hlanin azirtir chen khatten TIHDAM ve anlo tuma ma se anti theilawa tlanga changa iswa le achian hnai zual pathum a hruaite anron chuk chuan mipui tam takin an lo bora chuti lai chuan he NAUPANG pa hi mang ang takin a lo kala zirtir tu kafapa RAMHUAI tong theilo pai chu i hnena karon hruaya aman na apianga atitluwak china ti chuan achil phuan te atla a ha te achiala acher tel china ti chuan i zirtir te hi hnot chuak turin ka ti a an thei si lova ti in tidam turin a nge na i chuan a zirtir te hnena chuan chuan rin na nei lo te u engchen nge in hnena ka omanga engchen nge ka ngai theyang che u ama chu ka hnena han hruai ro u atita a NAUPANG chu anron hruaya i swama a chuan RAMHUAI chuan atitlu a achil phuan te chu atlabor bora atal ora iswa chuan atidam hmal mai lova apa hnena chuan hetianga alo omchan na hi engchen nge ni to ti in azot phota apa chuan anau panlaya ta to ani nangin engemo titala iti thei chuan min khongai la min puyang che ati a iswan i thei chuan amo ring tu tan chuan engkim ti thei ani asin ati a NAUPANG pa chuan karinge karin hlelna a hian min puyang che ati a chuta iswa chuan NAUPANG lam chu a hoya nang RAMHUAI tong theilo le bengong thu ka pe ache achunga ta lo chuak la lut le to su ati a NAUPANG chu alo dam ta ani ina an ho nu in zirtir te chuan an ti dam ve theilo chan chu iswa an zot ta a enga tinge keinin kan hno chwa theilo le an ti a iswan an hnena hetiang hi tong trai chaulo chuan engtin ma achhuak theilo ati a rin na nget tak neya an tong trai lo awangin azirtir te chuan RAMHUAI chuan hno chuak theilo ani pathian rin na tak tak nei chunga tong trai chuan thil na sa tak ati thei ani thuvon marka bungkwa changsom hni pakwa tin ani chuan an hnena hetiang hi tong trai chaulo chuan engtin ma achhuak theilo ati a